LV Entertainment clear tu te chibai vekule Doctor Strange in the Multiverse of Madness kha ron sei chak maila video fi fai tha la lo wangin Doctor DOLITTLE chanchin munam tak mai he karon sei jok don ane subscriber zong ten zawai chunga lom thu ka se atira chuan tomia aule apate lo langin an pa fa chuan silai kengin an ramwa ka tomia chuan ramsa ngai na ma apan thelai thimek thatura ti chu that ngam ngang lovin athlir renga chutia thelai thimek a thlir lai tak chuan chunglam atang waki hian aron mu ti chuan thelai chan turin ran doctor omna tomia chu hruaya ran dam doin kharto na mun re tak mai Doctor DOLITTLE omna mun chu an thlengta tomia chu alu na lama len thanga ok ta dai mai le dam doi in chung lama Doctor DOLITTLE chu lo langin sawa te chuan thomnon lo hak tira a mela lo lang chi chu abuk chep chup kher mai dam doi ina hian kum engum za chu midang tlo po mi aloin ain khong ni te chiang reng mai enge chan niang le ran Doctor DOLITTLE hi doctor dang ang lo takin ramsa zong te chu abet thei veka midang lam takani mai ba ka ramsa te ngai nata abiak thei wang chuan alar mane england lal nu nge point alom manatan random doi in siam saka ti chuan nula pakhat lilian te zinvei wa nuam ti mai nen chuan in tong hlawin lim takin thring nunan mang ve ne an pani chuan an zin le kalna pianga ramsa te chuan pui thin boka DOLITTLE le lili te in mangai na chu pung thurin anin nei ta anin nei nu re lo te a lili chu an vakin en zin chuakin thlipui le tuipui phone in ron nuai ta shrap mai lili chuan zungbun chu vaki pein tuipui a chuan a boral ta DOLITTLE thinlung kol tu ber aom to tak si lo a chuan ran en kol mai po ni lo engthil ma ti pai to lowin adam doi in chu tu mat lo po thai loin a kharta ne Doctor DOLITTLE nun hlui kan thto boka tuna thil thleng chanchin thlir chun zom le teang zong lian le DOLITTLE in fiam lai tak chuan tukverpon lamatang vakin thelai thilek lek an ron hruai thu ron soita ma se mi hrim mu du si lo zong chu tir nga la pon ma le na tang tomia in khai hnuaya chuan england lal nu fanu dom tak mai chu ni hliap khumin tomia chu ron chana ti chuan DOLITTLE damdoi in chunga chuan an lut ta ne kongka chu zong lian in ron honga tomia chu hlau kher mai Doctor DOLITTLE thelai na tur lai mu chi chu khongain a then te chu zai turain pu cha ngal turin atita Doctor DOLITTLE soi ang chuan an lo ti ve zela tomia chuan munomati ngei mai le DOLITTLE le ramsa te in bia munomati wang chuan ramsa te chu hria thiama biak dan zir du ve hle ne hlotling takan zai zo hnu chuan lalnu fanu chuan anu dam lo thu le Doctor DOLITTLE momo zia te chu aron soya anu pui boral tanga chuk ngai mi lo kha damdoi in siam saktu lalnu ber dam lo thu a hria chuan a hotene nan chok ta a lalin an thlen chuan lalnu na en dikturin awi te hnim tir ngal awi te chuan DOLITTLE hne na hetiang nan na he kala hrengai reng lo mai kapu ati ta ka chuan an bul octopus chu kawin lalnu chunga thil thlenga mu te azot ngala octopus chuan a thingpui in zo tangin a dam lo ne tin a lo hril Doctor DOLITTLE chuan tura hrai ni ti hrethiam ngalin engtur nge niang lekha bua tur lemle chanchin in ziak omte chu an en duna night set pangpar tur ne an ti manga hrai ani thu ron sei chok ngalin tur dam doi eden then ti mai chu an zon watangai ta ani lo chuan lalnu chu athi mai don ti na ne ti chon dam doi zong in DOLITTLE le a hote chu an chuak ngala tomia pon zui tum veringot DOLITTLE a thailo ina wa ho wang mai te ti na tir ho ta daya tomia chu zana muthil ma chuan vakiron thlok lutin vaki chona chona tur sangong se aron shoi tel boka Doctor DOLITTLE te chu longnen an chuak tan to nang man ram turin sangong se chu atlan parpar mai dralatang an lo chuak man to ni ten hmuwa ma se longa zuan thlak theina tur an ma leilonom chu an pan le ngal tomia chu zuang thlangalin DOLITTLE chuan vaki chu hau ta shapa vaki chuan mishing om chun ama chi ani wangin tomia ron shoi mai thu soya lal in lam lo langin Lord Thomas hian lal thut thlenga thuta du wangin tura in tira ni te lo langa Lord Thomas chuan DOLITTLE chu a huat ema wangin a hnuai thok doctor ve tho chu DOLITTLE that turin tir ngal in dawlong kengin DOLITTLE chuan ta a DOLITTLE a hnung lama in dawlonga mu chuan in thiar filim dan kong zong ngal watin ngapui kawa ngapui chuan chak tokin tur dam doi omna le khabu omna a then nu lili le khabu omna rama chuan a hnu ka
chu rama chuan DOLITTLE chu misual zon lai lo ni reng mai achan chu heram lal hi anupui lili pa ni in turdam doi eden thei omna in ziana lekhabu anupui ta chu dru kan tumta lekhabu chu lalmun na pindana omani ti ringin an lut ruwa an lu zel na tura zim em awang chuan tomia le dai dep tir lutin lalmun na pindana chuan an luta chuta chuan sakei tam taka chevel an lo mu vea an film khur hle ngai ni ti chiang reng mai dai dep wangin lal chu ron hara ti chuan tomia le Dr. DOLITTLE te chu manin saken khungna tan ina chuan DOLITTLE chu an khung tel ve nga la ne le lama tomia chuan dai dep ne na manan ni thu te chu longan thian te hne na va hril ngal turin atira dai dep in thu chu awa thlen ta longan thian te chu chan chu na thok turin aron chuak ve ta sap sapa tanin chunga saken an Dr. DOLITTLE lo be lai tak chuan zong len kharon lut hlawin aron chana tomian le khabu kha mu hlau mai hlim le lom takaron ken chua chuan misual ho in DOLITTLE chu an lo hual bet man to misual pa chuan le khabu chu chu sak ngalin an longpo an ti chia sak boka tur dam doi la turin long le khabun mamo beran nei to si lo chuti lai chuan a thian nu paina lo thlir renga lalnu dam na tura in pek na te chu thati em awangin ngai dam na nen long thatak me pe a an kal na tur ber shelo ma se tuipui sanga te bethaitlat misual ho kal na lam chu sanga te zot nga la sanga te chuan hruai ngalin relo te a eden thei omna thliar karan thleng hlol mai misual ho te po chun lo om ve nge ya har sa taka eden thei omna lam an thian za ho an thlen meu chuan Dr. Sual chuan a ho te man tir ngal vekin DOLITTLE te chu ti hlum veka tumta an chevel te chu aron lingsen vu ta eden thei veng tu dragon ron chuakin meron phu chuak ta sia sia mai Dr. Sual po him chuang big lovin khor khuru ma ta thata de ya dragon chon Dr. DOLITTLE man fu veta ma se ran doctor ani na dragon nat na le athil pai te chu hre thei ngalin anan na te chu ti dam sakatum ta dragon rem ti nein DOLITTLE le athian te chuan dragon ko chunga thil thalo om zong zong phor chuak vekin dragon taksa sen po ron pol chuakin aron dam song song tamai alom lu tuk chu dragon chuan kanan na min ti dam saka wangin in ma mober hele chen in ron kalna chan eden thei omna chuan ka hroi nga lang cheutin tur dam doi eden thei omna chu ako mu ta a ti chuan tur dam doi chu an la thei hra mane lelama lalnu chu alo thi trap to beidong le beiseru tak chungin lalnu fanu chuan alo ngak renga Lord Thomasan William mai tuma lo be lai tak chuan Dr. DOLITTLE te chu an ron thleng hlau mai tur dam doi eden thei ron phor chuak chi chu lalnu tura hrai tu ber Lord Thomasan a hote thatir tum ngal masan tran rol thiam em awang chuan lalnu chu eden thei tui sor chun intir thei ta shama zoi zoi lalnu ron har chu chuan thilom zia hre thiam lovin Lord Thomasan lal thu thleng lo du wanga tura intir thu te chu DOLITTLE na shilfia ngal veka tur dam doi la turan kallaya Dr. Sual ron tir thu te po shilbokin lalnu chu thinrim ngei mai le lalnu chuan Lord Thomas chu man tir ngalin DOLITTLE chunga chuan lom thu soi tak meu mewa ato pan ran dam doi in chu hong thalein DOLITTLE noya thuoi takin tomia po ain zir ve tana ramsa te biak dan po thiam hlein achung te pon ron troi om vea ti chuan DOLITTLE chu atop ta ne hun man nom le